A dul deuh hlek a nih kha han chhing deuh hlek thei se la aw tikhan aw tunah hian taitean a hawng dawn a taitean tunah hian a hawng dawn a aw hei a fans te hian an aw taitean a hawng dawn a ni. Keini news item tur kan lo cover ang hle. Aw. Tuna tai te an hawng dawn a en ang aw. Ah nia hei ka la ti vak ngai lo nia ka zei ka thiam chiam lem lo mai thei a hetiang vawi khat kha chu enge dawr hawn na ang khan min tih tir ve tawh a man chu tun tum hi ka tiang mumal taka thil ka tih ve vawi khat na ang chu nia chu dawr te kha chu thu hran a nia he hei. A hmunah khan thleng a, he Zorun buatsaih International Star Expo te rawh kha aw, International Star Expo hi Mizo te helai Aizawl khaw chhung mai ni lo Mizoram mipui zawng zawng ina tangkai taka kan hman turin lawm takin ka hawng e. A chhungah lut ila a hmanhmawh tawh se function tawi tawi te eng emaw ni kan hmang ang maw kan duh tawh lo ni a hmanhmawh tawh lutuk a. Gift kan hlah na nga chu piah ang vel chuan kan ti kan ti dawn nia. Nia enkawl phawk phawk la. See like this green तो magic का colour जो है tricks अब yellow colour है इसको magic करना इसका बीच में tricks This is I nusai khai khem i supply thawk kha kha khan hei ka rawn lei dawn a ti expo hi Aizawl ah rawn awm se ka ti lutuk a hei ha ha varna a ni bakah hana in a ngeih lutuk a Mizoram ah lei tur awm lo internet ah chah tur awm lo a ka rawn lei teuh dawn a tia maw tunah kan inbia a hei bhaiya ye tilai Ye 170 22 150 2 seat 250. E i pahnih lakin zahnih sawmnga in a phal a. Eng va that hmel ve. A tha lutuk. I ha hei kuhva ina ha sen pawh hi hriat a fai hma lutuk kan hmang ang. Aw. An nan ta maw? A stall khak tu te an nia maw? White Lotus chu mamawh vak lo mahse. Mamawh vak lo aw. A nuam em tai a. Luak a chhuak em. A hmanhmawh ve hi hmanhmawh tawh lo e. A hnunga a lo sawi tupa khi mak ti reng tawp. Nia. Ka mamawh tak. Dubai va kal rawh. I kan first international trade expo tunlaiah chuanin han ti ila ih kan mizo thalai te zingah thalai lo naupang atanga upa thil puina ih kan icon dik tak mai ih Lalzariana pautu Taitea pautu in a hawnna hun min rawn neih sak hi kan lawm lup tuk a ah kan lawm thu hi eng emaw tawngkai hian kan sawi fiah thiam in ka ring lo a chuanin kan buatsaih dan tlangpui te pawh hi han sawi tha in ka hria a. Kei hi Lalhmingthaki Pau ka ni a, Dingdingi tiin min ko thin a, Zomun Events founder ka ni a. Kum 2017 atang khan hetiang event organise lamah hian bul kan lo tan tawh a ni. Tichuanin ih a tir takah chuan charity base in kan ding phawt a, amaherawhchu ih chumi hnuah chuan kan han in kan khuang kan han ti zau leh zel a. Handloom exhibition te entertainment lam te nikum lamah pawh lungleiah chuan an hriang a ih guidance te lam pang khan LPS youth icon top five concert te pawh kha ka a organizer kha ka nia Zoram events ho hi organize tu ka nia ah eng nge ni Mizorama kan top artist te hi chu lunglei lamah hian an concert hi ah Pathian zarah kan buatsaih kim ve deuh vek dawn a ni chuan ih Christmas te leh hunpui Valentine's day te chen te hian charity event kan buatsaih a chung te chu ah ih home ah te addiction center ah te hospital ah te poor patient fund ah te kan chhung leh thin a chuan chu bakah chuan handloom exhibition te maw ah district wise te Mizoram pawh huap te leh ih national national level thlenga tih theih te hi kan han inbeisei ve a a chhan chu state hrang hrangah kan kal a ih trade expo hi national level leh international level hian pui tak tak a awm a ih eng keimahni lo Mizo thalai tam tak entrepreneur tuna rawh kan hriat loh tam tak te pawh hianin ih stall an zuk chhang a tikhan an brand te pawh kha midangin ah eng nge brand awareness atan te an lo hmang a tin keini pawh hian kan purpose pakhat chu cultural exchange hi a ni bawk a ih innovative te maw hei ka bulah inah miss pari hian eng emaw rawn sawi bawk ang a ih kan purpose te pawh tih hriat thiam pui ber tur chu thalai ih hei zai thiam pui a lamah mahni thiamna leh theihna ka hriat nasa em em hmang a sorkar ti buai lo a ih eizawn hi kan tum ve a ni Mizoram events te pawh hian Pathian zarah kum 2017 atang khanin department emaw sorkar emaw ah hianin engmah sponsorship leh eng emaw puibawmna la dil miah lo hianin kan event hrim hrim hi kan la buatsaih chho ve ngar ngar thin a nih chu ih chuan hengah hianin ih Mizoram chhunga ih kan local entrepreneur te leh India ram state hrang hranga entrepreneur te heng laiah eng nge ni ih inphochhuahna hun te platform te an lo nei ve thin a ih khatiang ang hmang khanin ih kan eizawnna peng pakhat a lo ni ve a tin ih Zoram events hianin GST registration fel tak kan nei a state state ah ih state tax ah hianin ih GST te hi event kan buatsaih hrim hrim hian GST return hi kan pe kan pe zat zat zel a kan record te pawh ih hei en vek te in a awm a ti mai ang. Autonomous district ah chuan anmahni autonomous district ah ih autonomous state tax ah te revenue ah te leh ih state tax ah te khan GST kan return leh mai a tikhanin ih district dangah chuanin ih state tax ah te ang khan tunah pawh hianin deputy commissioner Aizawl te ih state taxation commissioner te hian permission tih a awlsam zawng chuan license min pe thlap a khatiang khan tin chu mai bakah chuanin central ah hianin ih ministry ih. Corporate Affairs ah hian Private Limited Registration kan nei a, kan event man eh or kan event management hian ih central ah pawh license kan nei a hian ih kan or ah event kan va organize duhna district ah khanin district authority te khanin ih permission kha min pe leh thin a kan dil leh a khatiah khan dan hnuaiah fel takin engmah fel lo awm loin kan organize a thenkhatin ah eng nge ni dan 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 lo deuh leh ih vai mizo hming haw tih ang deuha min lo sawi na te a lo awm a awm mai erawh chu khang te kha chu ih dawt vek a ni tih te kha min lo hriat sak ula Pathianin kan thil tih hria zan inah pawh hianin hei tai te ngei min han hmuhsak thei te pawh hi kan lawm em em a umm ah eng nge ni vai hnena pawisa va pek chur chur ang ringawt kha an lo mind a nih chu amaherawhchu a ni lo a ih keimah organizer ka ni a. Tin, ih lammual hman man te hi a to a ni. Tunah hian a pumpui a lammual hman man kan pek pawh hi in chuan kan receipt te pawh lo en ula, ih nuai li nuai nga dawn kan pe chu pawh chu ih Vairam lamah a kan thawn thla a ni lo, kan Mizoramah hei kan Mizoram sorkar a kan chhun luh vek a nia. Chuan hemi zawhah hianin GST return te pawh heta kan mahni Mizoramah State Taxation Office lamah te Kan ti leh thlap thlap dawn a, anni ho pawn min tuipui a, min phurpui a, min ti deuh thaw an rawn kal a, nuam an ti em em a, tunah pawh khan Taite buh pawh han chak lutuk a, mahse an nghak chhuak zo lo a, inkhelh hma bak an nih vang khan khang te pawh kha kan sawi kai a, dan hnuaiah fel fai tak a ti thlap kan ni e, Vaimim haw emaw khatiang a awm lo a, in Mizo pui in Mizo nula ngeiin a, dan hnuaia fel fai tak a organize ka ni a, Aizawl mipuite inthlahrung hauh lovin ih rawn tlawh chur chur ro tih kha kan sawi a ni. Tichuan ka bulah hianin Miss Par hi a awm a, ani hi Mizorama kan entrepreneur tha ber te zinga mi a rawn ni a, Chawnpuiah khuan an awm a, ani pawh hian kam hnih khat sawi tur a nei a, han sawi ve zuk ta se la. Kan sawi ve lawk ang a, hei hi tena hetianga expo buatsaihna chang an lo hria hi engtin nge a nachang hi an hriat zawk aw ka tia, nachang an hetianga rawn rawn chhuah nachang an hria leh hetianga mi tih hmuh nachang te ih hi khawi atangin nge an hriat ang aw tih hi ka ngaihtuah a, a tira ka hriat tirah pawh khan chuan engtin nge mun an rawn tih chhuah theih zawk le ka ti hei kan ngaihtuah ve theih loh leh kan tih ve theih turah pawh ka ngaih loh ih department in emaw engin emaw ih engin emaw a an huaihawt tura ka lo ngaihthla hei an nin an lo ti ve rup mai a kan thian ten chuan ni e ah kan ramah hianin entrepreneurs te hei sumdawng te ih ih kan hriat kan inhriat pawh nasa em em thin a ih chutah chuanin keini chu entrepreneur kan nia innovators kan ni a kan thil siam chhuah te ih kan thil siam chhuah leh kan midang la te la tih ngai loh kan lo tih chhuah zawng zawng te hi pho chhuah kan duh thin a ih Mizoramah ringawt te chuan engmah hi a tih tak tak theih loh tin state dang tan pawh anmahni state ah ringawt chuan engmah a tih theih loh tikhan tunah hianin India ram pumah hetianga expo kan han nei atang hian ih hmun danga kan kal hunah pawh khati khanin kan lo mikhual lo sawt dawn a chuan ih hetia hei culture hrang hrang ih mi hrang hrang in inpuankhawm te hei eng nge ih hnam chin dan thil chin dan chi hrang hrang kan lo inhriat pawh tawn te hi a tha em em a nakinah hma kan sawn zel dawn a ih hei entrepreneurship khawvelah hian ih hei ai nasa leh zual hian Mizo te hian hma sawn kan tum a department te pawhin nasa takin than an la thin a chungah te pawh chuan hei hi kan hmasawnna tur kawng rahbi pakhat ih pawimawh tak niin ka hria a. Hetianga ih kan Mizo nula ih te ngeina an han huaihawt hi a ropui ka ti em em a, tah chuan heta tang hian hlawkna chhar chhuah tum ila ka ti a, ih a sumdawnna ngawr ngawr piah lampangah khan kan huang kan zohna tur a ni tih kha hrethiam ila ka ti hle mai. Chuan hetianga ih ih hlawhtling taka kan han hmang thei hi a lawmawm kan ti em em a, chuan min rawn hawn sak tu chungah pawh lawmthu kan sawi hun leh bawk a ni. Lawm e. Sawi belh hle nei em? Engah maw? Mahse. Ka hman hmuh chiang. Sawi teuh tawh lo mai. Chuanin i kan lawm chu sawi nan i Taite hi keimahni Zolung events lam hianin thil pek an han lan a, Miss Party hian min han pui se i eng rawng saw ngei thlan ang sofa kam vel kan pe dawn a tun hunah hian i nuam ti takin a khumah a room ah emaw khawiah emaw emaw a dang a tiraw min hre reng chung kha Zolung events hre reng chung khan a duh leh lo chhung a duh leh lo ngung a kan hlan lawk ang lo tlai vel han lo ding chhuak la tiraw eng rawng saw ngei thlan ang. A grey chu maw e aw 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 kan tlangval te khan hei lo hi First can make bed, super bed. Second as a recliner. TV, newspaper, magazine पढ़ने के लिए use करेंगे. This is foot rest, relax. और एक फोल्ड कर देने से low height sofa for back rest, arm rest. Party function, birthday party can make cushion for children. It's fine the sofa. और light weight. It's very light. Best quality. A nuam em? This one also sir folding. This is sliding system. Push करेंगे half bed बनेगा. This is 3 in 1. So so This is 3 in 1 is all space saver. Ui aw i tinge tiang a hmingin tiang ka tin dan ni rawh se chuan an han in Zarun events in kan trade fair min hawn sak lawm chu sawi nan he sofa comeback hi kan hlan a ni. Hei i tinge kan tiang leh mahse tikhan kha tiang khan kan program chu ni deuh mai a mahni hmanhmawh tawh sia recording la neih chhunzawm leh nghal. Best of three. Best of three. Oh, tu tu tak tak last. Oh. Eh, le. Oh. Lai tak khan uluk tokin. Na lo. I duh chawk tawh mi? Hei a. Thil eng Price a thlang dawn a a hnek a hnek lo man. Turtle le mai. Sawi ah ente helai hian ente hei i i chhim buk mu hi lai awm i duh ngawt ang. I kawr rawng i kawr rawng ang a ha a hei i hmu em khi i duh dawn lutuk. Hei i phai bulah khan dan a lo hei teh u. Nangmahni ho ni te khan thla leh a ama pawh sawn Taite lo ka rawh kan zawh a in vawikhat thla lo lawk ang u aw i fan se an han thar kual nasa. Taite sawn thla lak pui ka thiam pawh a la hre ve nual ve a. A hman haw tawh kawp mai a lo nghak vat vat ru. Pakhat chiah ni mai a rei lo. Va kal ru. Ti lai tak sawn a sirah sawn. Kha. Hla te pawh thiam a ni. Hla te pawh thiam. Ka duh ve. A hla te pawh thiam vek a ni a ni hian. Awle. E a nui var tho mai hei. Nge a fans te a ka rawn kal ang a. Fans te ho chu an lakpui mek dawn a ni hei a an rawn tawiawm bawk a an tap awm hle mai tih a che kar a zui zel a fans te hi chuan duh thin a ni tih ah hianin fans te vanga hetiang thleng thei te hi an ni a tiang chu nia tunah hian zaninah hianin an rawn chawi mawi khawp mai hei. Khoi lama recording amo tal oh hei la te kan record ve eh patakin doni o ani phot bye bye.